tiếng và mềm hi Japanese school kan tiếng chi he a chi le ma breed dang lam deuh to ang chi ho khan ni a ram và mềm kan ti tenen ka chunen ang lo ni alen pon lian bi ka ti chuan adop du lo kan ti thina ma se experiment kan ei zi ati hian ei tuna po hem bom ka da saka ko pakhat chuan opa cha ka ni abo ran maya hetiang case system hetianga case a net steel net a hetianga encola hetianga boma khung khom top chuan anop du lo ani an mani hian privacy hin du a an mani hian opna chang chu an shave tho ani free taka zo aranga chho zalena thla zalen chuan anop keu ve thei tho ani ti kha toy ten kan lo serve zoi ni a she chiang du tan